Manipur atanga sipai tang chawlh hmanga haw an in atanga rukbo chu a ruang hmuh chhar zui a ni ta a ni. Kan thudawnna in a tarlan danin Sepoy Serto Thang Thangkawma hi Imphal West District-a an inah chawlh hmanga haw chu Inrini khan hruai chhuah a ni a, Pathianni tuk khan a ruang chhar zui a ni ta a ni. An in atanga hruai chhuaktute hi tute nge an nih hriat a ni lova, mipa ralthuam keng niin chawhma dar sawm velah hruai chhuah a ni. A fapa kum sawm mi chuan an pa fa a an sum hmuna an la awm laiin mipa pathum an lo kal tih a sawi a, ani chiah hi an hruai chhuak lai hmutu mita hmutu awm chhun a ni nghe nghe. A pa luah hian pistol in an tin a, lirthei motor varah lut turin an nawr lui ta niin a fapa hian police te hnenah a sawi a ni. A ruang hi Imphal East-a Mongjam khawchhak lam Kuning Trek khuaah hmuh a ni a, a unaupa leh a nuphalin amah ngei a ni tih an finfiah tawh a ni. A luah hian silai a kahna hnu hma a awm niin an sawi bawk. Sepawi kawmah hian a nupui, a fanu leh a fapa a kalsan a ni. Sepseto Thangthang kawma hemi thihna hi kan dem tak zet a, a hun hreawm takah hianin a chhungte pawh kan tawrhpui tak zet a ni tiin Army chuan thuchhuah an siam a ni. A thlahna hun hnuhnung pawh a chhungte duh dan angin kalpui a ni dawn a, Army chuan a tul anga a chhungte tawiawm turin an mite an tir nghal tih an sawi bawk a ni.